Kan special guest kan sawm anga Kim Kima kan sawm e, lo chhuak rawh se, kan lo ka lo lawm a. Prepare a lo chhuak. Kan chu rawh. Tuite kan cheers ve. Le, Kim Kima ka lo lawm che a, Zoram Zoram dung leh vangah chuanin Kim Kima Kim Kima an ti vek mai a. Enge chhan kan tih chuanin i lar vang a nia. Lar lo lang chuanin sawi dawn lo che a. Tin, hla thu pawh i thiam a. Tun hnaiah hianin music video te pawh i nei nual a, ti mai ila pahnih khat vel i nei a, pahnih tiraw pahnih i nei a. Chuanin i zun ngaih lunglen vang hian tih hmangin i rawn lar leh a. A hmasa bera kan zawh duh che chu tun hnaiah hianin eng nge program i nei dan, concert te i nei niin kan lo hria a, eng nge i hun hman dan kha min hrilh ta che. Concert hi ka nei zeuh zeuh a, chuanin tun thla hian concert na tur hmun thu hmun li vel chu ka la nei. Lak hi nuam em? Ti daih ang, inzawhna tak tak a kan luh hmain. Nuam lutuk. Hlai phuah hianin engtin ngei phuah thin tih kan hre chak a, mahni pawh zawhna tam viau a, i hla phuah dan hi khawngaih mi han hrilh ta che. Hla hi. I hawi vual vual a i phuah nghal tawp nge ti nge kha kha i vawiin hi pungawr thang vel ang deuhin i zinna te i phuah em tih te kha scooty tlan lai ten i phuah em tih te kha mi rawn hrilh la tha nge. Scooty tlan lai i ka inkhelh lai hian ka phuah tawh a pakhat chu. E ti nge chu chu i ti chhuak em? A hnuah tian ka theihnghilh ka hlau ka sawi char char a tian ka ka ziak thin hnuah. E. Chu zawng chu mi? Chuanin Puma fan creative force a tiang deuh khan engemaw khami rawn ti hawngtu tur kha chu an awm ve chu ngai thin. A hle mai. Hetia en ang hi ni lo a, a zei tih hriat a, a hla tang pawn. Tin, a nui sen sen nanga zei a nia aw. Chuanin copyright chungchangah hian zawh tur che ka nei a. Mahni pawh kan sawi dun tawh a, ka inkawm hma hianin kan lo inkawm ve nual tawh a ti mai ang. Ani hi chu kan fate rual em chu la ni lo a. Copyright chungchangah hianin hla hi YouTube ah channel in nei ta a, i copyright kan la nei lo a ni Mizo chuanin ti mai ang. Hemi chungchangah hianin i hla hi copyright a awm si lo a, rawn claim theihna tur mi in an nei lo bawk a, nang pawn va claim theihna tur i nei lo a. Chuti chutiang laiah chuanin i hla lo upload chhawng leh tute khan awm thin a ni. Tingah khan a hlawkna khan lo tel ve thei ni chu. Copyright nei lang chuanin a hlawkna chu i tel dawn ta a. Hemi chungchang hi enge i ngaihdan neih chhoh te i tum reng em tih kha kan zawt tiang che. Hei hi YouTube ah hei tak hian a buaithlak em em mai a. Chuanin aw YouTube kha. Umm YouTube bik kha sawi tawp rawh. YouTube ah khanin copyright i nei em? Nei lo. Ka nei lo. Mizo ai chuan nei an la tlem. Umm record label ang chi ni lo chuan maw? Chu tak chu nia buaithlak na em em chu i Mizo ze mawi kha kan rin chhan tawp angai rih tunai chuanin. Chuanin lo upload lyrics video te pawh lo upload mahse sawisel vak ngaihna hawm lo tihna ami? Kan va phone a chang chuanin eizawnna nihna laiah khanin tan te lo na ve aw lo remove sak rawh tih chuan an remove ve mai zel an fel a. Umm ni chu. Chuanin i hlawk tur ang i hlawk loh phah ve thei ang a tiraw a ni em? Ni le. YouTube ah hianin million view te i nei tawh a, sum hmuh chhuah nan a tha ve em? Mizo zaithiam te tan hian YouTube channel hi suggest em? I duhpui em tih kha. Aw, a tha lutuk hei hi siam vek tur. Subscriber a tam emaw view a tam emaw keimahni keimahni kan nihna kha YouTube a account kan neih te kha khan a ti chiang. Tin YouTube ah in lo upload ta a, i in recording man te kha chu i hmu chhuak leh ve leh ang chu tiraw a dik em? Hmu chhuak e, recording man chu Pathian zarah hmuh chhuah har lo. Chu chu Mizo thalai zaithiam chauh lo tan pawh a thuchah anga lo ngaihsak ila, YouTube channel hi tha viau a ni tih kha kei pawn ka pawmpui zawng tak a ni a. Tin T-shirt chungchangah kan zawt leh hmani ah khanin T-shirt kha nangmah bikin i nei a, nangmah pawl in i siam a. Khami chungchang kha umm. Kha kha khami chungchanga mi rawn hrilh fiah tel e. E kha kha keimah khanin merchandise kha ka buaipui ve a, keimah brand tur ang a nih chu. T-shirt ka siam phawt a, ken concert na te tian kan zuar ve a. I rawn king em? Keng lo chu tak chu lawm. Kha. I rilru rawn hah phei hle a ni maw? I rawn king thei nghil nge? Rawn hah phei lutuk. Chu tak chu lawm rawn king lo va. Ni le, i hralh thei viauin an sawi a, order te pawh tam ka ring a tih san kha. Chuanin tilai hianin eng nge i dah kha? I kal hriat suh loh chuanin ka na duh tawh lo tih vel a mi dah kha. Ka naute. Ka na duh tawh lo ka naute tih kha mi zawng zawng hak theiin i dah dawn tihna a ni tawh. Kha kha chu pakhat chauh a nia, design dang pawh a awm tho. A design dang pawh i la ti dawn chauh a. Solo guy a tharah chuan edition tharah chuan solo guy edition ka rawn siam ang. Umm kan hriat theuh ang khanin kan lo la lei lo pawhin la awm nual anga i lei sak theuh kha a fa tha em tiraw kha kha chu tin i nu leh pa ten an tuipui che tih hriat a award i dawnna pawh tha zual award ah khanin i nu kha i chawi mawi hle a kan lo hmu a tin khami chungchangah hian i nu leh i pa hianin engtin reng nge an lo tuipui che hla hi An lo, anmahni hianin zai lam te hi an lo ngeina ve em, an lo zai ve thin em tih te kha min rawn hrilh ta che. Anmahni tak hi chu zai lo a, mahse ka tuina hrim hrim hi chu min support thin a, ka nu leh pa hi chuanin ka inkhelh lai pawn min support tho a, chuanin music ka tui takah hianin tian min support leh. Ni leh tunah hianin i i unau zang in nih kha? Nau pakhat ka nei. Chuanin zai lam a tui ve em? Tui lo, basketballer a nia. He basketball ni chuanin basketballer a ni a, nangmah pawh hi hidden talent i nei ka ring a zai lo lamah hian enge i nei ve? Basketball ka khel ve. Khel ve thin. Aw. Se ka thiam vak lo. Thiam vak lo. Ti pawh ka khel ve thin a, ka thiam vak chuang lo a. Khatiang kha kan ni. Aw. Le chuanin hidden talent basketball kha kan rawn king ta em king ta lo mi? Pawi hle mai. A boruak ah hian i ti thei tho em? Ting vel kha aw. A zia hi zawi naran nanga amah hi a hot ru ve riau tih kha in lo hre lo palh ang tih ka hlau a. Lengzem hi i sa thina Pathian hla sak tumna te i nei tawh i nei em? Ka sa tho Pathian hla pawh. Ni le i Pathian hla i phuah tho em nangmah? Phuah thin tho maw? Ni chuanin lengzem pawh hi lengzem nge Pathian hlai phuah hnem zawk? Leng lawng ka phuah hnem ber a dawtah lengzem. Ni leh maw ke hming a chungchangah sawi leh ta ila i hei in pahnihin thawk ho na tha hliain ka hria tunah pawh hianin Sarah te Sarah kha chu ni chiah lo anga tuna i zun ngaih lunglen kha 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 ama thluk siam a ni em kha kha dik reng em? Keimah siam a thluk kha. A nia, chuan amah hian eng nge contribution nangmah a nei ve thin? Amah chu entir nan eng lo, eng lo, eng lo. Music kha ka siam ta, kei chu guitar perh turin ka kut a tha tawk lo a, ka thiam tawk lo a. Ka thianpa ke hming a kha track min siampui rawh. Tiang hi ka duh dan nia, nangin hei ai nalh hian min phuah belh sak la ka ti a, a music kha maw? Chu chu ni le i amah pawh khan in hla kha phuah ve nual ta tiraw? Amah na phuah a, amah phuah chiah sa amah pawh kha. Awle, that hle mai. Ni chuan Kem Hinga nen chuan in thaw ho zel te in la tum em? Umm, album tunah hianin kan sawi thui deuh ang e. Album kan buaipui tan a tunah hianin hei kan ti tan mek a, single hianin April ah hian pakhat pakhat emaw pahnih ka rawn ti chhuak leng a, chuanin a hnu chu album a ni tawh ang. Tha hle mai. Ni leh hlai phuah hianin thu takah lut lawk ila hlai phuah hianin ih hei mi ang lo takin i phuah a, mi phuah dan lo ang takin i phuah thin tih kan lo hria. Chuvanga dingchang leh nge mi hriat hlawh pawh i nih ka ring a. Ih Hla reng reng hi i phuah hianin mi tana phuah hi tuna na chinah i rawn sawi thawi zauh a, mi tana i phuah hi a tam zawk a ni em tih leh i experience atang hian i phuah thin em tih kha. Sawi lawk ta che. Mahni experience hi chu a rawn a ril deuh bik chuan ka hria. Mi tana phuah pawh awm tho a. Ni leh Sarah kha kan hriat sual loh chuanin mahni ah Instagram lamah question a lo awm a, Sarah i kha lo zawt chhuak rawh an ti a, a awm tak tak em kha kha? Awm tak tak. I chiang em? An sawi sual loh chuan Helen Lowry luh laia chuti kha tiin te ka sawi zawm tawh lo amiang, a dik em kha kha? An hre sual niang. An hre sual maw? E aw. Sarai, Sarai, aw, aw, aw. Sawi chi lo ni maw? A ti le. Chuanin thil pakhat en lawk tur ka nei khawngaihin min lo chhuah sak se. Hei hi react lawk ang. Mahni ah khanin kan intih der chiang khawp mai a, IG ah min lo follow rawh te hi ti ve ringawt a. Kha kha kan en ho lawk ang a, kan react lawk dawn a ni. Aw, tun tumah hianin hei kan TV hi MI store atangin min rawn tum sak a, ani hianin TV inch chi hrang hrang 45 te 65 te inch hrang hrang lian tak tak an nei a, PUC bulah khuan an awm a, in lo dawr ve theuh dawn nia tih kha kan han sawi duh bawk a ni. Tilaiah hianin ka sawi sual loh chuanin ih eng nge i rilru a awm? Tah hian maw? Aw, a rawn thik khan. Inthlahrun awm ka ti. Umm, a ti nge inthlahrun? Aw, an leng chhuak dun ta. Aw. Tah khanin dawrah thil te inleisak te an tum a, khata buaina va siam va buaina va thlen tu nih kha a nuam lo. He mihring hi enge i hmuh dan sawi rawh le, nakinah kan lo hrilh ang. I khi maw? An fel lutuk. I leh phawt ila. Eng pawh chu ni se, heti laia i rilru put hmang kha kan lo hmu a, i hriat angin kha rilru kha tha hle mai a, Mizoram zimte ah kan lar hlei nem i ti a, tiraw? Kha pawh kha Mi tam takin an lo chhinchhia a nia aw. Chuanin zanah hianin kan sawi leh kan sawi hnu nangmah chauhin i dawn lo a, rawn telpui tur che an awm dawn a. Tin, nakinah heti kan inkawm chho zel dawn a, rawn join tur che, i bula rawn thut tur. Chhe lo tak tak pawh lo ni maithei lo, yes, Lawk, lawk, ka childhood friend lai hian audience ah khian a thu a, camera kha khawngaihin pe thei, pe lawk thei, Eric-a kha lo ding lawk thei. Lo ding teh se. Ku ber a. Eric a maw? An sawi chiang deuh la. Kan naupan lai atangin kan inkawm a Eric a nen hian chuan ka project biology a ziah tur am zawng zawng min ziah sak thin tu nia. Class an zat vel nge niang? Chuan. A pawl sawmhah leh 20 kan nih laiin. Eh, tha hle mai. Nazari vel mi. Naupan lai tang ka inhre hrim hrim a ni nen chuan. A kan wadi best friend tro.